mitam takina kan soingam lo le kan soingai lo tur reporter kan nei zinga chuan a thaber kan ti thei hial a chanchin meeting ei ven le bengkhun tak mai thuthar kan hriat ma a news tam tak ron pholang masa thin tu special reporter puwa nei thanga chuanin kan ti ngai ho lo tur le kan ti ngam ho lo tur tuna kan minister nilai mek puzoram thanga chu private message in Instagram kal thlangin ava private a kan minister hena chuan ti hianin message ava thunani kapu IG comment section i of thlat reng mai hi achan min hril them ramrorel tu public leader ania ithil ti le ithu soin mi puilom a hloem mi puin ilakarin na an ngatem klop tuile nei thato kem ti ihringam turan don lom ni chutiang hringam lo khopi ni chuan ram hroi tu thlak ani theidon em ni mi puin ilakan be senate ithopo san nge dante an soive theimi lo tura comment section yo freital to khichu amma kan ti hle nia hei hi open lettera milongai sakdonia tien message avathunani nang nge ngei vedan le ngei vedan te nei chuanin comment section ai lo seidon nia